hei ka chol rei ti kan ria hei amai ve gen chau to na chon in record le than to na pa ki full in lewan putula chonin ka thong ring ngam ri lowa sana ne nakina ga nim le do ne to tle chu so la feeling ne okay bye in tran na chuan baki gan hutaya baki chu athut na tang chuan aron ding chuak hlola kein pei to in ka ria ti pa chuan sin chu in thlaka chuda chuan do po ro chi chu kan hutaya do po chuan sakei pakhathi lem bei pui ngat ngata chu sakei chu ane nuwa chuan mi zong zong chuan ku chuan beng da chuan sin chu do po ta school lampanga chung kalin do po chu alo training a thing chang tak tak atlo mai po ti che theilo tur chu akutle alu vel mang chuan alo ti che pop pop maya chumi chu toku gawa po chuan lo en ve ya iwa han bon tak e nang hi chu yu padau to na ilo thakop mai ti chu toku gawa chuan an han soi jewa do po bo chuan ye ko pa ve do to lom ka fa pa khan ka yo thei trepe ti te chu a hril ve lia ti chuan student pakhat chuan nang hi I chak ber te ro sar ti zo chuan ni lo ke mai chak kho ve la hian an tam mai ti chu a hrila an student chuan chak ber ni tur hian enge ti nga yang ke hi chu ka chak thokating ka hria ti chu sei chuan ni lo I chak thokat lo nang hi chu ma ni in fak che thiam ma se ka fa pa hi chuan ka yo huna chuan ani thei in ka hria a chan chu toy hle ma se a chak e me ma chuta ama ai le thumarit po hi a choi zewa chuta mi panga ve po hi nukin atlan pui theya chuta a technique thaber chu martial arts pakhat athiam tel hi ni ani chu thak emo engpo rongkal se a chak lo ngei nom lo a chan chu ka training pek le ama personal training lak nge hi a thalu to gani mountain akalin mongkho in sirtena saboka tuna chon a that view karing ti chu lo soya ka to chuan he ifa pani wanghan I fak dau mai mai ni ha kha tiangang ka kut pakhat po hian ka hning chu ti chuan ni lawe ka fa pa hi chu ke ma po hin ka hne lo tre pani ti chu ron soi chuaka ka to chu nui dau chung chuan mak chu ti em ma ti chuan toko gawa te in lampangan sin chu kala toko gawa chuan mi tam tak thu chu ti hian lo hrila eng angjat poisa po ngai se vai bel chia mak ta duai chung po ngai se apoi ga te reng re lo poisa chu ke ma hian ka lo tum ve kang ka pe chuak char charang chau ma se khove lami thaber berte in sual turin ka duani chung ho chu min jong sak turani chumi chu a thleng thei phot chuan ni khat emo ni ni chungin khatiang poisa tlem te kha chu kan recover le vek do ni ti choron soi chuaka sin chu ka to lampanga chung kalin ka to chuan mi pakhati len sol puya chu pa chu atira chuan in he tok pui viau ma se ka to chuan a pai thu topa ma se chu pa choron thau thale in ka to chu aron beilia ma se voi ni na tan ka to chona ti thlulia chu pa chu aron thaule don moti lai chuan amhel ma pa chuan atok mit pakhat che tha chong kai sol pui thei to long che committee ti chielom le ti choron soi chuaka ma se thren pa in sual thei hle mai ti chu ka to opponent chu naron soya ka to po chuan nie ke hi chu ka bona lo choron ti ya toku gawa po chuan nia ka to in sual na tura itling ani phot chuan ka telve shum shumang che ti choron soi chuaka ti chuan sin chu ba ki lampanga hian kala baki ron ho phaila chuan motor hi ran dinga master baki local to role itan motor ron thleng to e ti choron soya ti chuan baki chuan ani le milo ngak lok ro ti pa chuan kazui ron choro hey motor ron thleng rongkal vero chu ti ya kazui chuan makati emema ti chuan kazui chuan engma se chat lo chuan a zui ngal that meya motoran kallai chuan kazui chu arilu chu local thui hle ya baki po chuan engtin nge ni don tunge ka bayang kapa kha ka bai lengem
kapa kha kan sual le na rong kal lengin arong kal le chuan ang te ka tiang ti chu lo ngei to molmola ti chuan Tokyo Dome ma chuan an thlenga Tokyo Dome ma chuan Kazui chuan engtin nge Tokyo Dome hi engmoni sport pang an nei me na kha mu ka thia ma se engke bodyguard ten va tam ve tia bodyguard thawin baki che ben buk pa gate an hong chuan fighters hlira mu chu makati emema ti chuan Sino Koso chu arong kala Sino chuan baki hne na chuan mama kani sole chuan mo nangma la ka tang hi chuan chaklo ka tum to lo ni kein prepare thate ben ye nang po leun ding ve do hlakang che ti chu hrila Sino chu akalta akal vele chuan mi pakhat kara ti mingpu lian pui mai hi arong kal phaya chupa ne chuan baki chu anin be molmola chupa chuan irong kal ve po ring lo sin ti chu lo soya ma se a soi zo ma chuan mi pakhat hi arong kala chupa ai po chuan a lian zoka chupa chuan nang ni ho hi chumo ka voi khat nek point dol don lo ni lo chuak dei mai ro ti chu ron soya akal ngala ti chuan kara chuan khapa chungchang kha soi tranta khapa kha atumpui wrestling a tuma ne lo nei lawa achak em bokani ti chu soya sin chu in thlakin dopo chu kan muthaya dopo chuan introduction chu alo neya mi zong local te hetla hian kal lo lom veka chau voina chuan underground fighting arena in suan la lian ber mi chak tak te in suan la kan endon ani ti chu aron soya ming zong soi ma se apoi mo chin ba ke hian karon soi chuak lem lowa mi lo hrathiam mai do ne midang ming hi sang deuh chumi khami tia ka soi chuan mi lo hrathiam mai do nia ti chuan introduction chun petranta ama sabera chuan dopo orochi chuan on tia adot letan mel mate zuangai lo martial arts maktak manga hne thin chiharu chuan on tia ti chuan stance maktak mang thin ogi shibukawa hianon soilea adot letan chuan palian le chak boxi ma se drugs la thin Jack Sama chuan on tilea pangana tan chuan martial arts abon kayo retsu chuan on tilea gangster le fighter ni bok training ngai lo hana yama chuan on tilea ti chuan pasarina tan chuan fighter ni bok bon boxi apa po fighter ni Katsumi Orochi chuan on tia ato berda chuan mi zong in an duron le bon an ti baki hanma chuan atita ti chuan ama saberen sual tura an mingaron sei chuan baki le palian taksin masalama kan muta kha anin sual dona chu palian tak nen chuan in maton chuan an dinga ani maton zo chuan an position atir bera dingna tura chuan an kal phaya chu palian tak chuan heting no pang hi chu ka kut pakhathin ka hnek thlum thei ang ti chu soya ma se ale hoi vele chuan baki chuan arong khoi ngal popa ape chun jom ngal charchara chupa chuan a hne lo don hin a hria dopo le afapa po chuan lo envia dopo chuan afapa hne na chuan baki so chak don cheng le tok so pa son hne ngai na om lo ti choron sei chuaka dopo fapa chuan a sei mai thei lo ain let thok thei nia minute ni pongai lo ang second nga pongai lo second khat chun ain let thok thei nia ti choron sei chuak velia ti chuan ani pani chu kan hmule theia baki chuan alo la khoi chun jom zela ma se chu palian pa chuan a kochin ati dan vel de hangai to choka a thin rim thar leya baki chu khoi let ve chu tumta ma se baki chuan rang tak tak a chein kaspi je phalo ti pa chuan a knock out ta baki pona chulai chuan Kazui chuan aron zui ngala Kazui chuan baki hne na chuan inun na hian a tur phange apoi viewang oi inun na tur pha jong ka chu don mi lo cheni ti chu trap deuh tro chung chuan baki hne na chuan a soya baki le Kazui chuan in be charchara Kazui chuan baki hne na chuan inga tingi heteng hi ti engwangi in sol kheridu in solo po hian thil tam taka chingfel theinang puni hria ke pong ka hria hemi hi ti kher lola nun pa ngai taki mang thei thowasin ti soi chuan baki chuan nilove nun pa ngai mang hi ka du ngai re re hlenim kano pangla in
mi pakhatin kanu min tha saka chumi phuba chu kalak ngai ni ti chu nui chung chona soya ka zui chon mak chu ti hleya ti chuan insul tur pani te chuan announce le moi thai le sam eng mi pakhatin solona moi thai chuan atira chuan khoin a hne don mon ti lai chuan sameng pa chuan engtin mani chuan a khoi kola ma se moi thai chu ron che thale in a hne ka sameng pa chuan a stance ngai khal le in a khoi le a ti chuan moi thai chu che thei le na siama a chunga chuan a thuwa a chum pop pop maya a mai chuan a chum char chara midang po chuan chumi chu tlema le do ma se an lo en ve theya in siam pa chuan chumi chuan en char chara moi thai pa chu sameng pa khoi wang chuan pon lama chuan anon nem chuaka damdo in lampang pan chuan kalpui wat chuan tuma kazuin chumi mu chuan ingtin ni don baki poi teng he nom theini ti chu athluka chuan rong kal nga zu chuta ngai to na thalo baki thi nge ingtin ni omang a thi chuan te kom don tinge na ngai boxi lo tenga thil thleng to hi chuan baki hi nun pa ngai tak mang turing convince ka tum don nge ama in sol la hi ken top don ingtin ni ka han tiang ti chu ngai to chung chuan moi thai pa in hliam an nor chhuak lai chu enji vong vonga ti chuan ka to le baki kan hule theya ka to chuan baki hne na chuan sores tar soi huem ka gari ni so a mela so na nente chau na hlir le chaklo na tum na hlir ani so lang ti cho sai chuka ti chuan ka gari chu kan mutheya ani chu chaklo mel takhena kalphei nuk nuka a trainer chuan ka gari lungai su engomoni diklo hom chuan hemi karon vom lut nga langa match ka ti top nga lang ti cho saya ka gari po chuan nie ka chau to a ka putar dau to bokani ti cho saya ti chuan ring chung lama chuan akalta ka gari chu aming anon seilang chuan pui ho chuan an lo lom thra hle ya wrestler lar takani du mel hle mai ti chuan ka gari chu nau pang dau lampang fighter nen hinen solona fighter nau pang dau chuan ngai nep mel hle in a tong khum vak vaka ma se ka gari chuan pot nai thutin nau pang nangma laka tang hi chun tlom ka tum lo dia ti cho sei tam ne ti chuan ani sol tranta ka gari chuan avon beta ma se chu fighter chu tal chu chu tuma mi zongjong chon mak ti tak chon en thupa ka gari grip atang khon eng te chu theyang ka gari khu ing tin nge ti don ti chuan lo soi khom loi loi ya ka gari chuan avon ngat ngata ma se ka gari chu pai thal topin chu fighter chu atlom tian ngala mi zongjong chon an lo lampui hle ya a coach chuan ka gari bula chon iti thei po ho ring to lo sin ti pa chuan trap dau pur jong chon lo om topa baki po chuan in sol na chu mun tak chon lo en ve kara fighter dang ho po chuan experience ni nan le ingtin ni thei don ti vel chu en nan shum chuan lo en ve ya ka gari po chu lom hle chuan camera ma chuan lo celebrate vak vaga fighter dang ho po chuan chumi chu an lo en thapa ti chuan a dot lane so le tur chu a ming chuan an pong ta motobi le sumo wrestler pakhat thian in sol do na chu sumo wrestler chuan hoi putar tlom mai ro ka voi khat pai kol po hei do lo nia ka pai leng lop chenga i chak lo don chiang le tuk tlom hal mai ro tukna khan ti chu motobi hne na chon hril ngala chumi chu do pol le afapa katsumi chuan lo en ve renga katsumi chuan pa tunge chake ring dan do school nei ve lai nge so te ang sumo wrestler palian takso ti cho zota do po chuan puya ke chu garin dan chuan so te ang body nei ai chuan skills nga so a thazokin ka hria ti chu ron soya ti chuan baki teng chuan inding chilin aning kal hlatleya an stance chuan la ti chuan motobi chu sumo wrestler chuan ron bei ngala
motobi chu a the phar kol charchara asama de chon a ke kang saka motobi chuan commercial arts ma iding rei do lo chu atia ti chuan tal chuakin engtin mani chong khoi ve chu tuma chumi chu ka to le baki po chon lo en ve nga baki chuan engi ngai dan le ka to tunga chak thei jok ti cho zota ko shalo le ma se motobi khi chu a khoi na khi a tho vak po ring lo ti cho shila chumi lai tak chuan dopo te pa fa po jogan hule the dopo chuan thil ka ngai to chuk thut mai motobi khoiso ana tok don lo so tiangam fighter lian ti tlu so chuan ke mang body tal hi nei lo pon u0 nek ang vel tal so thei turani ti cho ram soi chuka an pan hi chon engmu ni chon sei du ta motobi chuan a bei ve ngat ngata ma se palien tak chu a hnek na zo lowa a to pa chuan motobi chu a pei thal topa ti chuan tokugawa hi kan muthaya tokugawa chuan tunga in sual dot le tur le ti chu lo setin alo boi ma hemi hin sual le ta se dik thei ngem block a heng hoi ka dange ti chu asoya block a chu arun tar langa ti chuan ka chu mi le dopo chu kan hule the ani pan he chon lein sual vela training pa chuan ka to chuan heting ma personal dewa sensei hian min train lo nei avan rei to tak ti chu lo sei choka baki chuan en vung pa chuan afa pa sa chu ka ne thei mai thei ni chu ti chuan dopo nen chuan an lo training der to dopo chuan kick foto hlei baki chuan speed rang lutuk chu makati ma chuta chuan fighter dang ho po chuan nongkal khom tel tela jek sama le kayo retsu po chuan an thleng to retsu le mi pakhathi anin te boi dawa retsu chuan nang himo adot lia ka tong che ni chomo ichak lawang chu tia jek sama po chu chutlai chon lom ve renga ngoi rek chuan ani ho in te boi lai vel chuaina jek sama chu ading ngoi kura ti chuan chu fighter retsu in an ti boi pui do pa ni chuan an ding chila chu fighter chuan a training na sajje chu shil velia ni tin vur lampanga training la turina kal thina kilometer sang chuanga kal thin ti da chu shila chuta kal hnuwa chuan thil ri tak tak hi a theina zong nen hena pota ri thle ma se a taksa in a thei to lo ka thi don ka du to lo ka tliak mayang ti sei tur ma se ani chu chol mi lo chuan exer chu ala lui charchara ma se retsu enga ma chuna kal lowa retsu chuan in sole chu min chau tak emni mi chu tia ti chuan ring lampanga hian sin chu kala ringa chuan adot lein sual tur chu kayo retsu le kha retsu in ti boi pui pa nge me chu allo in sual do na retsu le chu pa chu in chong mel tak chuan anin ding chil ran me ya chu fighter dang ho po chuan tv tang chuan mu nom ti mel tak chuan an lo en thapa chumi vele chuan retsu chuan akor chu phela ani pani chu an stand sa chuan inom hlatin an ding ta room tak mai chuan anin mel kura engeng moni soya chuti an dinga anom charchar lai chuan retsu opponent chu a position chu ala thar rei thei to don lo ang chuan lang do na retsu thu sei wang chuan azam do po ang tel bok thowa ti chuan dopo te pa fai kan mu theya dopo chuan so tiang kum sang thum chuanga upato martial arts lavong dam tu nia ani so chu ne me theini lawang ti cho sei chuka ti chuan ka chu mi chu astan slak chu du tokin ngoreng chuna vakal theya thil cho sei phei nu nuwa kum sang thum chuanga upa martial arts vongdam tu kan hi nangma ang ne thei me min kom don lo ti pa chuan an kor hnunga chona vavona chumi chu fighter chuan ngai thei hlek lewin avon velia ma se a khoi tran tak ma chuan retsu chu rang tak chona cheya chu fighter ngonga chona thua lotus technique chu mangin a ver kol papa
angong ro chu thlek ti deuh hian a thal top mai a chu match rei lo ber match second som ni chung an zo thei chu ani ya chumi vele chon shil Tokugawa bula chon engemoni chon shil vele a Tokugawa chuan ka ti tur om tak kan han ti nge ti pa chuan Kato lampang an sin chu kala next match chu Kato match ani wang chuan Kato chu aron cha chuka Kato in sol pui tur chu mi chuan an au vak ma se ai sol pui tur chu aron chuk thei ren lowa an sol pui tur pa chu kan mu theya aron chu ma chuan a coach chuan in ring tero ati vele chuan nung lampang chuan hoya an tre vak maya an ni pahnih chu an thing en dam po hret lo chuan an lo let der maya chuta chuan an au vak chuan thil lian tak bakin season 1 na episode 3 le 4 ra in sol pui tak kha ang khop maya bakin a hmu rual chuan ani po chuan a hre chhuak ngala chumi chu an hmu chuan security ho chuan chu monster chu dang tu chuan kal chu ngal chon tuma ma se Tokugawa chuan nilawe kha an invited guest ani lo kim ma nge in ka kau chuni kha ti choron sei chok ta maya Kato chuan ka hupur pha reng lewe sar kan hanin sul pui nge ti pa chuan a bei ngal popa alar ve da uboka crowd chuan an che na sa hleya mi zong chuan iti thei I hne thei chuan ti sup chupa Kato chu belin a bei le ngal charchara ama ai palin dei chu a thut tir nuk maya mi po chu an au phu na sa to hleya Kato po chu phur to hlein a bei le ngata baki chuan ani theilo ektin nge kapa khana that to si ani kha allas na ni in ka shebuk si chotia Katsumi orachi kan muthaya Kato in sol pui tur baki nei sol pui to tak ang deuh lampang kha arong kek pheiwa wa maya chuta ring chunga chuna thelu ta baki chuan iwa han chak don lo tak em ti pa chuan lo tlan chuk vele chia Katsumi chuan in sol puya chu song te po chuan bei ve viau ma se a to pa chuan Katsumi chuan a tlom ta a hnek don vele chuan baki chuan aron danga baki chuan hnek atum vele ta ma se Katsumi apuma chuan lo tlom man ta thlata baki ai chuan rang kher mai chuta in sol thatlen tum chu Kato hian aron danga nakin apa ngai devin sual jok donia tuna hi chuan alo hun hri lo chu tia baki chuan chu zong te lampang ang deuh chu damdo in lampang a chuan mutira iphuba hi kal don cheng lutuk khapa laka tang khan chu tia ti chuan Japanese martial arts zirna mun hi kan muthaya chuta chuan Tokugawa chu an coach nen chuan line bia student so thiam kher mai chu lo tia arwalin mi pathum chu student thiam tak chuan a tloma sin chu baki le haniama lampang a hina kala haniama chuan azu chu alo tikea alo in lai tak chuan baki chuan thian hlui kani mulona varai to ve ti pa wachi bai tum chu haniama chuan heta hian thian kan ni lo mail ma kan ni hi chak vek tur in sol tur kan ni hi ti chu lo soya akal ngal maka akal phei zela adut lein sol tur chu lo ni ringa chuna va chuk ta kha Japanese martial arts zirlai pa nen khan len sol lek dona haniama nen chuan an inding chila chu Japanese martial arts zirlai pa chuan haniama in vengnan helmet hi pe ya haniama ni ya chu helmet chu a her koi veka katana hi khotlai tang moni hian ei teleng lo chunga hnolwi ti hret rengin aron la chuka chu pa chu pe ya chu Japanese martial arts zirlai pa chuan alo hnek chet sak vele a announcer chuan wow katana si mi zong ti che thei tur siam ani lawa an siam pon chak em tur siam ani ya he pa hian voi khat ne ka ti cheta mai ti chon lo sia anin kal hata insol to chon post chon la haniama chuan an hnek masa ma se lo buma marcela zilai pa chon an hnek ngal pop zoka haniama chon hnek pop atuma marcela zilai pa chon a ken lo danga invorna na manga ma se leyan ding che chu akeru chu thlek ta maya haniama ina va bai le ngala haniama chu alo von ve ringota ako druti tle tum chona baya ma se anung ru chu tle pha zoka atlom der maya haniama pona chu tum chu marcela zilai coach chuan
aron dang tatlat meya etlai tang hian I ruang che chuk don idam chuk don lo shrum shrim ka student te hne vel mei meya Japanese martial arts chimo tlom te ya ngai re re su itan hi chon achung nung lu tukania ti choron sei chiama security ho choron tlan lu ngal tumin lo dang chon tuma ma se haniama chon a phaltat lo block B hi mun mutira ti chon haniama ta chukan hule theya haniama chuan tongkhum ngekin nang ang mi hi student te ron tira nang ma kharong kaljok tur che long khati ti le don si te chu mi pakhatin nuna chan le to hi ti chuan alo shrila angkoch chu azam pha dawa haniama chu in le hoin akalta mase dingle chutin akor chu phela chu student chu akhua akit hne na chuan bieron lak sak turin atia bier chu in chu student chu insana che bei book nan azu chu na phua student tur chuan I chakma mani che sual lola ka kudru hi ti tlek nge nga I thi lo pha tu chu tia sin chu in thak lein do po ma hian mi pakhati aron dinga chu pa chu tu dang ne len Jack sama chu lo nia Jack chuan ka kochin nang main sol pui bak bak che sol pui nong khom to lowang ati nio chu lo ti chuan nie ikoch ka chu wrestler ka sol pui ma saberani chu tia Jack chuan ano panglai tang toin maktak ani thu te shrila ano panglaya thilti chet maktak me no mati te achung te nan hawin hlaule si na traple thin te hi makate khop meya ma jok po hian ti chuan anin bek fan huwa chuan in sola ring lampang ai chin chu kala Europe lam fighter Jack sama le Japanese fighter do po ra chief apa Katsumi Orochi chuan in soldona Jack chuan maktak mai chuan amit mang chuan lo skena an ko nara chuan referee chuan kal turin atia an ko nara kal chuan do po chuan Katsumi chu film khur tur chuan atia Katsumi chuan lo lungai reng reng su ka chak don cheng lu tuk chu lo ti khuma ani sol trenta aspi chu so kolin Jack chu aran bei thuta Jack chuan akudru chu adar lama tang chuan alo ti pong saka chuta Katsumi chu si lampanga chuan akala annek pop maya akut chu apanga chuan ron omlea anu dewa chuan Jack chuan alloka sino chuan chumi chu lo murol chuan hemi chu thei lo ani ti pa chuan baki ne na ani solai kha sha chuk ngala ma se Katsumi chuan akut pakhata innam kangin atal chuk tamaya mi zongjong chuan makte tak chuan nen thupa ma se Jack chu Katsumi chuan a pet pop maya Jack chu thau tur chu om to loin a hriat der maya sin chu in thakin aircraft lampang type deuh hi aron lenta chuta chuan Yejiro chu lo thuwa ti chuan sin chu in thak lein mi pakhat aircraft lampang captain type deuh hi kan hmu theya chu pa chu an boss ma chuan lo dingin ka zam lowang tu po rongkal se khapa Yejiro ngei po kharong kal se ama ai thil hlom ka ma chon na sa e mai khatiang ka hlau lo chu lo ti ve pong ponga ti chuan Yejiro lo ngak tur chuan sipai ho nen chuan ding thapa Yejiro chu aeroplane atang chuan aron chuaka chupa chuan ka hlau don lo re kamita hin hlau na chete pong mulawang ama ai hlom om ka ma chon na sa e mai chu lo ti ya ma se Yejiro ne an ding chil che chuan aming phok ngal shro sei tu chu sha to lo shum shuma Yejiro chuan Tokyo Dome min shroila zum che sum che chu ti chuan yes sir chu ti ngal vata ti chuan Yejiro chuan hnung lampang chu ena me pakhathia lo dinga sin chu baki te lampanga chun kala baki le Katsumi chu an lein ding chil rana Katsumi chuan ipa sahim na hnoya khan ibiru rei thei to don lo nia chu lo ti ve khang langa tu zok nge pa te veng na hnoya biru chu kan shrevek ome viewer so hi chuan baki nen chuan in khik ta thuta baki chu haniama chuan ron chan turin anhunga chuan rong kal moti lai chuan haniama chuan are kang ta dei meya epa hi ka soi sakle turani hi milo ti boi re re su chu tia haniama chuan hne ka watum chu Katsumi jok chuan aron hnek pop meya ti chuan Yejiro hi kan hmu theya Tokyo Dome ma chuan lo thleng to arong kal phei pa chuan thil huat na rim ka hriani chu ron ti phei ther thera meya tin chu ring lampanga chuan akala ringa chuan
boxer le karate fighter hin len sual dona atira chuan boxer chuan karate fighter chu a khabe lampanga chuan hnek fuin alu chu ti hai ngal veka alu hai nu rewak lawa chuan karate fighter chuan a khoi tran ngal pop popa ka to po chuan lo en ve renga chumi lai tak chuan sino chuan sopa so achana thakop mai a ke a bai char char theya achan chu boxer ho hi ke ve ngi an zirtir ngai lo shum shuma lu lampang bai tur chia in zirtir le lu lampang veng tur che in zirtir an ni chutia bai je sa chuan a ke ru sot lek mai ang chutia chutiang an seilai tak chuan boxer jok chuan rin lo tak mai chuan a box chunga chuan la lutin a hnek thal ngal pop maya a chakta chutian celebrate lai chuan do pobula hian thileng mani hinun rila enga kha monster kharon thlenga tipa chuan makte tak chuan a meng ngala ti chuan baki te lampanga chuan sin chu akal lea baki te chuan ye zero rong kal ten hu chuan makte tak chuan midang ho chuan oma ma se baki chu alo nui cher chera ye zero hiron thleng ta mo chu lo ti ya lo lom hle me ya chuti ye zero lut fel che chu to ku gawa chu ron thleng vele ngala ye zero headline eng ti tun nge rong kal ka tournament hi chu min ti che saklo sham ro ka poisa zong zong deuh tho ka mang to nia ti chuan a ron dil ngat gata ye zero chu avakal ma ni lo I tournament hi ti che turin ka rong kal lo ai siam thajok tun ka rong kal sopa swente keima student ve nge ni so mun lo om thei ngem ti zo chuan om thei to lawang ti chuan lo shrila vakal phain palian tok pakhat chu ye zero chuan suitcase ang mai hian a thlep fel maka a student chuan aron nek popa I ami mi pakhat nu ni ti chiat sak vekhi doctor va kauro ti pa chuan security om te chu a thon chuak ngala security ho po chuan tlan chuaka ye zero student chu tlangwal fighter ye zero suitcase anga thle fel pa bula chuan a thua ka ti pal lutuk chu lo ti saka ye zero chuan muno mang taro he pai ka thlep fel to sia inin dei to don si lo ti chu lo zota baki chuan an hnek maya ye zero engtin matilet lo kha makalo ti hleya block si chu kan hmule theya sin chu direct in ring chung lampanga chana kal leya chi haru le judo fighter judo men ti kan kau mai tur chu ani sualdo na chi haru chu street gangster ro pui tak red jacket dong phangat chu lo ni veya an geng mingpo the young brothers tin lo wa young brother mi ta zinga mi ani hi he chi haru ti mingpu fighter hi an ti phei chuan atim te ho chu lom tak chuan lo au dur dura chi haru chuan nangang back belt thi chu mo again te fight to ka mang thin chu lo ti saka ani swal tran chia chi haru chu athal ngal to pa chi haru chu mong chang ron thaule in nangam bel bel daga tang hi chuan khateng lek kha chu a hauda ulo mi ti pa chuan akor ngonga chom von saka judo men chuan akudru chu lo ti tle saka I kudru kha ka ti tle bel ma in tlo mai ro lelam pangpo ka ti tle sak palang che atia atim te bulam panga chuan avakal phaya atim te ho chuan atle ka ni kha tlo meng du tok ro antia chi haru chuan kut pakhat chi hi long ka mo ti pa chuan a vak maya chumi chu tv tang po chuan haniama te baki te ho po chuan lo en ve rap thla kan ti hleya a vo sop veka avakal phailia akor ngonga chuan avona alu chuan tau popa a khoi chun zom charchara a tlom tirta dang chu angai hiela akor chu phelin dragon lu pathum nei chu langa chu an geng symbol ber chu niya team te chuan a lo lom hleya ti chuan ka zui hi kan hmu theya ama hian a lo dinga chumi lai tak chuan jack sama chu rong kal pheya ka zui hna chuan hai jack sama kania ka zui baki bel nui ning ka hria adikem chu lo ti chuan ka hming po hriamu tunge ni le atia ka zui relu hria ni om tak chuan bakin min hril mo le ti chu lo sei chun zom hala baki chu tai chuan lo thleng chuan fighting stance chu lang hala hoi train pa insul tu rong kal kan re hleinem chu ti unau ni tin hrader silowa insul tu rong kal kan re hleinem ti chu hrila akal de ya baki chuan awan mak tak em kha pa kha chu ti saka ti chuan insul tur ho chu ani ngati lai chuan ye zero chu aron chuak ta hlol meya ka zui chuan a hmu chuan apa wahan ang tak em baki hian chu lo ti ya ti chuan monk le wrestler chuan in sole dona mong chuan olsam tak chuan hnia
mong chuan atana tong try sakin nun tlung taki mangle fighter thataki ni hi ka bai se nia chu lo ti saka Tokugawa chuan hey kating ha nang poni ring big me lo tero ti pain chuan alom to reng rei lawa pon lampanga chuan mi chuan lo khom trewa chutlai chuan moi thai champion chu lo oma chu pa chu mi pakhat nen hin len sul ngat ngata chu moi thai fighter in bei pui pa chu Yujiro chuan iya mi chutlai omvel po chuan the king chu lo ti sup supa akut jung trang mang chuan len suala ron be vak ma se alo pen sak charchara ato pa chuan atlom ta Jake chu kan mule theya a dot len sual tura ni wang chuan a drugs lak thin chu alo le charchara Jake hi kan mu theya a drugs vel chu alo le zo chia a mai po chuan sek zoka ti chuan ring chunga hin sin chu kala Brazilian pa le Jake hen len din chil ran meya referee chuan an corner a kal tur chu na tiya Brazilian pa chu extra lo la ma se Jake chuan a kor chu phela a mai po chuan alang sek zoka Brazilian pa chuan Jake chu alo kwa ma se Jake chuan Nimson popin atlom tirta a announcer chuan match lo takani the king ti tur thar kan nei donin ka hria ati chuan Tokugawa po chuan asira thu Yujiro chu alo fiam zewa ma se Yujiro chu ringa chuan a chuk thlang hala Tokugawa chuan a tha chu lo hlau hle a kawang mai ni ha ron chhoro chu lo ti vak vaka se atlai to le tuk Yujiro chuan Jake kal phei chu alo kowa Jake chuan alo le hoi chuan Yujiro chuan Jake en chung chuan ngeyum tak hian thilrum chetak ka hria ni chuan tia Jake chuan ke ni hlau na rim ka hria chu lo ti let vele maka Yujiro chuan ka hlau le hlau lo chakan mu ti don che mi ti pa chuan ora na sa takhi chuaka ma se Jake chu baki hian lo khik popa insul pui theina dani nei lo atia Jake chu akal de ya Jake akal hlat ma chuan Yujiro chuan baki chu a beng popa Jake ne na chuan local ta che chu tia ma se Jake chuan chiang takin a ena a benga chuan thila hrila Yujiro chu a ming lian vaka Jake akal hlat deuh nu chuan a nui vak vaka baki chu Kazui chuan a hnara thi wang chuan romol pek alo tuma ma se Yujiro student amanai chuan alo pek khala block C le min hmu tira announcer chuan mi pakhat wrestler ko chhuwa pain block D match masaber chu alo ni ta wrestler le Yujiro student amanai chuan in sualdona an corner an kal hnu chuan wrestler chu alo tlan pheya suan technique an ti mai chu amanai chuan hmanga a thlok tameya a hmel pa chu a tlo pop popa aron ding chhole po chuan a tlo le ngal pop popa a hmel pa chu titluin a hmai chuan a tloa rei lo te a chuan a tlom ti ta amenai le Yujiro in tongdan hi haulam tak mai niya jingkar pakhat amanai te an mi veng pa excel lai chu mai che pakhat excel lai thawin aron tlan pela chunu chuan silai ron tin thutin ka chu tuma ma se amanai chuan rang takin chunu chu aron danga mi songjong po chuan an lom pui thu te nang hiom lo le chuan kan chan thei don lo ti te chuan lo hrila chumi tlai lampang a chuan Yujiro le amanai chu pakhata hian kan hmu theya Yujiro chuan amanai chu chung ho la ka tang chuan lo dila chung ho po chuan an lo pe fe mei boka ti chuan tun hunan sin chu kal lein baki kan hmu theya chutia a thlo ta ka chuan makti tak chuan alo en hau meya do po hi kan hmu theya alo in siam sok soka ti chuan sin chu mi pakhat putar lampang muscle man tian ko mai
khoina theilo tur khopa an soya chuan akala chupa chuan zu chu alo tikia aina tichuan mi pathum vel hin anon hol kuala ein hlaptir popopa ma se athok reng lewa tichuan ka to hi kan hmu theia kinin chona leum du na baki chuan muscle man so voi zan hi in sual to voi khat po ala chak lo ti chu lo hrila muscle man chu ein sul na corner tura chuan ran luta do po chu aran lut vele ngala do po le muscle man chu an corner kal lo chuan ending che chara do po chuan an hek masa ma se muscle man chu in tin ma om lowa do po chu an hek vele athal ngal topa athau to don lo mon ti lai chuan ein per thawa muscle man puma apet saka muscle man chu an ate ve dewa nga se muscle man chu in siam ramin an hek velia atlu trepa ma se do po chu ading thalia muscle man chuan mak ati hleya do po nu pui po chuan lau thung takin alo en veya do po chuan post pakhat maktak mai hiala muscle man chuan an heka arek lia umzia nei lowa ma se do po chuan a honga chuan a han khoi popa muscle man chu atlom tirta ka to po chuan pa iti theita lo ti chuan amanai chuan ipa khi putar to hle ma se chakra hle mai chu ran tia ma se do po chuan muscle man chu anung chu ti rik sakin muscle man chu aron har ngala do po chuan ding chu tirin mi chakna hi kima in ser chi kan lo ka tel tok ti pa chuan muscle man kut po chu ati kang saka ti chuan baki ka to le mi pakhati kan hmu theia do po chuan lompui thu te chuan lo hrila chibu kawa chu toilet atang chuan alo chhuak chia baki hmurol chuan ache bei ngala koda sil le sil lo baki na zot mi silowa athalo khop mai ani sulna tura chibu kawa chu aluta palian tak hi ama chandona chu palian chuan aron zuan chuan chibu kawa chuan alo buma reilo te a chei kol nu chuan atlom ta baki chuan lompui thu te chu alo hrila ti chuan room pakhata hian kore ha le sinoi kan hmu theia an tong dan atang chuan an unawe in sual tur an ni ti a hriata sino chuan in sual pui che ka du lo ti ma se kore ha chuan kanau poni mala ka dim don lo che chu lo tia ti chuan ring chung lampang a hian sin chu kala sino chuan ava bei masa a bei na chu nat mel hle in kore ha chu a lum phei pop popa sino chuan a hne don hle an hret lai chuan kore ha chu olsam takhian ron thau chuak lia ka to chuan to ku gawa mitten nompa hetianga poisai du wanghin una win sul ti rang mo cholo te vak vaka ma se he to ko gawa thil ti ni lovin kore ha thil ti nge chuan nia chu ama nge chuan kanau fighter dang laka i thi ai chuan ka kuta hian tlomin thilo jok laka duni athan chu skill le i technique vel hi fighter dang laka mang tur khopin ala chaklo ilan ne plutuk tuna hian i ko chung ram hoi kha ka ko chuak dona chumi chu nangma po hian min tran pui ngai doni i ko chung ram hoi tel lo kha chuan min hne ngei na lowa chumi chu i ko chhuar rol chuan ke ma hi min be ngal doni ti chu hrila sino po chuan ole ka u ti pa deuh chuan enga moni post maktak me hiela an unau chuan anin en rana anuna win kara chuan ora na sa takhi ein suwa ani suan la pui mel khermai no pang pakhathian high school no pang ti hret ring hi alo sei samul mula chu high school no pang chu thau chokin atlan chhia kure ha nakin i chak do lo lu tok ti pa chun atlan chhia kure ha no pang lai ni chu kan hra thiam ngala
chuta no panglo tloreng chu kureha chuan ava pan haya sino thoro le chu avati chuan kureha te una no panglai chu ani ti chu kan hrethiama ti chuan tun huna in sin chu akala kureha le sino chu anin ma chandona kureha in thila soilai chuan sino chuan abai thuta ama baki chunga mangtak paralysis lampang thil deuh kha ani ti chu hret theya baki chuan makte tak chuan lo en ringa dopo te pa fa pon chumi chu chutlaya fighter dang vel chu an lo hril fia zungzunga mase hei hi kureha in baki mangnin khan adang lam dewa adang lam na chu baki mang khan po cha turania mase tuna sinoi na mang hi chu kutchak na mangin nem cha jok turania chumi chu baki po chuan ka to chu lo hril ve meka ani sual tangat ka tan unaw chuan sino chuan match ti top tum hian a khoi popa mi zongzong chuan match top to niang an ti fek lai chuan kureha chu ron nei chuaka puitling angai soli du ni mo ti pa chuan anaw chu beng popa anaw hlawlu tok chu wal bula chuan thuin kalro ka u ka kawange mi sual chu te fak waka ama buli thin pa kha ni in angaya kureha po chu sino bula chu no thu na in bula hian ko omrenga lo mati chuan anno panglai te chu angai to chuk or uara mase sino chuan kureha chu aran pet pop maya kamel malian berini nang hian engma min zirtir ngai lo in sul dam po min zirtir ngai lo kamel malian ber chu kang high school no pang ho khani lewin nang mai hi ni chu ti tamaya indang chon makte tak chon lo ena chuta kureha po chuan atok to ti deu niange atek chak tak tak chuan bei chu tumta sino chuan aron bei vele chuan kureha chuan atek chak tak manghian awoma chuan lo khoya anem popa commentator chuan hetiang em a beina rap thlagi ka hmongai lo hemi a beina hi fighter te pon an hmel malian ber chunga te po an hmang du lawa mase hemi hring hi chuan awna pa chung nge ya hmangani ti chu soya alubula chuan hmang le ya sound wave chu akal phei vak vaka chuta sino chuan una pa ka chakdoni ka hria ti chuan kureha chu aron har chuk thuta wal chu lo hnai to hle ya a thu noka tingena shalawin ading chuak le ya sino chuan engeng muni soihnu chuan kureha chuan a kuwa chuta referee chuan match ti top to mai tur nge tu lo ti chu jejer mang chuan tokugawa chu zota tokugawa chuan ti top to chuan ti ya sino chu chaka chuan an pungta kureha po chuan akut chu alo phar saka chuan block d le e him mutira ti chuan mi pui thom thatak egan hrele theya chubi thom chu baki en lo omnari hi niya baki chu age korte a hak ze nen chuan aron chhuak le ta in sona zongjong a hain ka hria an cheng veula ron seito brazilian pa ne khanin sual dona brazilian pa chu baki ma chuan adinga baki chet po chet ma chuan brazilian pa chuan aron be ngal pop popa baki chu a khoi thlungal de meya match over chuan ti ngala brazilian pa chu mi chuan an man pet ngala pui zongjong chuan a fair lo bakin ring ma khana bai ni chuan ti sup supa ma se tokugawa chuan bengcheng su ti pa chuan arong khap dai ngala ai hi ka ring ani ya referee na soito chu thu to pani tuma soi boy theinom lowa trong hnem tur ani lo baki nangpo in ring lo lai te ne ya hemi zongjong chunga thleng thin ileno pang hle me ya hemi wang hian ibula po thleng ani ti pa chuan thanthu pakha chu hrila thanthu hril zo hnu chuan baki chu kalatuma ma se brazilian pa chuan aron khoile shama baki chuan a pet ve popa ati tlungala tokugawa hina chuan referee chuan enge match result ti zo chuan baki chu chaka chuan pungta ma se brazilian pa kharon thole in baki chu arong beile bona chu tingvela hanin beilai chuan brazilian pa chuan baki chu a hlau thuta atol hnungta baki chuan pet teudo le khoi teudo hian oma ti chuan wrestler pakhat hi ring chunga chuan ron lutai chupa chuan baki chu chaka chuan ron pungta pa tumpui tur chuan sumo wrestler palian tak mai hinia atan po chuan hupur mel hle mai sumo wrestler le kagari chu kan muthaya anin ding chil reng maya commentator la chuan mi chu chuk phur thiam hle ya mi chuan lom tak hian an lo awak waka ti chuan an sual tran ta tak mai ha changle kagari chaka a changle sumo wrestler chu chaka sumo wrestler chuan aron bei masa kagari chuan lo vonin a virkol pui papa sumo wrestler chuan en cheng chuan kagari chuan
sumo in sual na mun ring ang daw hi alo siam ta ka gari chuan nim chu tum ngat ngata ma se chu sumo wrestler chuan du big lawin a bailet ve ngat ngata ma se ka gari chuan chu sumo wrestler kut chu ati tle sak rol chuan tawel hi ram thlok lut ngala chu sumo wrestler chu achak lo ti na ni to a kos siam aron tlom ti hretin na nia ti chuan block panhi te hi in hmu tir le in thlak na mun hi kan hmu le theia chuta chuan ka gari sumo wrestler le a coach chu an lo in bia sumo wrestler coach chuan a peilu chan te chu an na hrila ti chuan chu sumo wrestler chuan a sam chu phelin ka chak lo ni chu tia ma se ka gari chuan ni lo i jak lo nang ma wang hian in suan zong zong ka chakang chu tia te chuan next match tur chu kan hmu thei ngala kayoret chu le pro wrestler motoba khan in sual dona anin ding chila retsu chuan ahun malam te chu ngei to chuaka chuta next master ni tur hi an lo ena exam pe zong zong chu an tlaveka an master ber chuan ne phlom lu tok ti pa chuan aron nek ve chu engma chu chelawa ma se tuilian takhi aron inform ta mi pakhati aron luta chu pa chuan aron nek let ve lia chumi chu atui rong kal pheilai ne chuan in si in tuyen da na chu ati chet pha ta chupa chuan master kayo student kania exam pek vei chu ka phulo mati chuan an master ber chuan hanan chengila guard paruk mol ne na ding isoi sa kut mangin i thakop mai ma se rongkal photte ti pa chuan khoitlai muni hen hruaya chutlai chu anem chia exam pek theilo chan chu i phulo wani ti chu hril tamaya ti chuan retsu chu aron har chhuak le chia motoba chuan apuan chu alua chuan aron thea khoi ngal bon bona retsu chu achak lo zoka chuan atangta chutia a finisher move a retsu chu khoi chaw tum lai tak chuan retsu chuan a kena lampang chu hria in a ding tirta a ke chu a ri ropa atlek chun jom hala motoba chuan atlom thu chu a hrilta ti chuan in suala mun hi tuine chuan lo thea chutlai chuan katsumi orochi hi ron chuka opponent tur chu tu dang ni lawin karu hanayama chu lo nia ti chuan mi pui chuan ani sual len chak tak chuan an lo aw vak vaka chiharu po chuan chumi chu alo en veya mi pakhathian alo soel deuh chuan a khoi thal ngal topa chiharu vek chuan a thloka chuan haniyama chu haniyama nia ma se ke po hi chiharu kania omsia chu chiharu po chiharu ani haniyama voi khatal chu in sol pui chenga nangma level kani ti hi kala hmu ti rangche ti chu soi sapa katsumi le haniyama chu an ko narakal tur chuan atia katsumi han hoile che chu a hmu tum lo da hmung hian a ming zau vaka haniyama chuan a khik thal ngal topa le hru phei nok nok pa chuan alu chu a pha hiala a thole lo nga kin haniyama chuan alo nga ka katsumi ron tho chuan aron nui ngek ngeka khating te khachu ala hau tham lu tok chu tia ani sual ri zela katsumi chu chak lo tel tela ma se apain i manga hun to donin ka hria a thloka chuan lo ti chuan corner pakhat lampanga hian a vakal pheya katsumi chuan second som che ka moto ati chuan hanima chuan an nek chu tuma alo buma thum ni khat ati rola hanima ron nek tum chuan apuma chuna pe chaka amhai chuan lo pet le ngala hanima po chu makti tak chuan athal ngal topa announcer chuan hein sualna hian hemi mang hi karing ngai re lawa amang thiam poi karing ngai lo he in sualna hian hemi mang pha ka ni chuan a thiam na asang hle ni a chan chu he a style mang hi mang har em mai ni ya ming po anei lo ani ti chu mi puite chu hrila haniyama chu ranin per thole in awanek futo hleya ma se katsumi chuan anaka chuan lo pet pop popa haniyama thinrum lu tuk chuan a grab nget em mai chuan a ke chu an han von saka avun chu apu phata pressure tam nu tuk wang ani ti chu announcer chuan aron sei ngala yujiro po chuan lo en ve renga tokugawa chuan nilo haniyama in thil ngei ti tak chu lo tia haniyama chu hun pakhata chuan ading topa katsumi chuan akor chu phela kalawem o kalaw kumsom ni le ka upa kania so palien tak ka ma ding in train ngai lo monster an ti mai haniyama so pa so ka bei me ka
ama ai hian ka nep lo ti hi ka proof angai ni ti pa chuan awa zon ngala hanima chuan alo khoi thal ngal topa athau to don lo mun ti lai chuan aron thau thalia awa baile chuan athal le ngal topa ka chumi ron da chuar hol chuan hanima chuan nek le ngal popa banga chuan awa bai ngal thopa ti chuan ka to le mi pakhathian sin kai ti pa chuan an school ming chun un lama ka chumi thloka po chuan ret chu kha adikani ema min en lo ka theinan en ni ti pa chuan hanima chu akhik popa hanima chuan an he thei to re lo meya nek chak tak te chuan an nek pop popa hanima chuan ate tu chu a han tilang chi a anhunga chuan ka chumi chuan na mi hian ron nek saka hanima chu thidang to ma se athloka chuan he te tu hi anei chan te chu aron lang wara local warlord pakhatin mi pakhat darking atha laite atlok du lawa anhunga no panga lo oma hanima bloodline en tran dante angai to chok wara ti chuan announcer chuan ole he me chi top to achak jok chu ka chumi orachi ani ti chu aron sei chuaka ka to le mi pakhathian ka chumi chu an ko luta hanima po chu doctor le atim pa chuan in ngala ka chumi chu an han hroilu chuan apa chuan a chuang thu te ein sol that thu te chu alo thrila ti chuan baki te lampang en sin chu kala baki chuan hanima chu a thadon ti chu hria alo lom hle me hanima chu aron har rol chuan chiharu chu abula chuan rong kala chiharu chuan min threlawang ma se ka hriat che nakina vai khattal in solna hun min pevero nangmanin hian in solna hun min pevero ti chu aron seya ti chuan in solna ringa hian sin chu kala chuta chuan chiharu le mi pakhathian le in sol dona ti chuan chiharu le atim te panhi kan hmu theya an flek nen chuan anong kal phaya chiharu chuan American boxer pakhathi in sol pui dona chiharu chuan nang niang hoi chumo kain toys pui thin ka ke mang hian ti pa chuan a plaster na chu a tau pop maya chu hanima chuan lo en verenga chu hria in chiharu chuan a tau ge ta thaka an konara chuan an kala ani sol tranta chiharu chuan a hne hle meya adu dan chuan a chei kol vel mei chu niya boxer kos chu alo thin rim hleya aron aw vak waka tangro churon ti vak waka ma se chiharu chu khoi traman lawa chiharu chuan a hmai te chuan a plaster na chu a tau tir vel mei ya lung pakhathi aram thlok phei fuwa chu boxer chuan alo buma chu chiharu thil ti ania leimang hian amita chuan alo vur ngala boxer chu aming thei to lawa mi chinglai chuan ponari vel te chu angai thatopa ponari a chuan enge thil ti kha danin phal lo sin ti chuan soita chu hria tokugawa le mi pakhati kan hmuteya tokugawa hneina chuan chu pa chuan dan phalo ni khu athil ti khu ati chuan ngoro lo en photla a skill satang de khuan keman thon ma tu nge thon ma lo tu ka re felang choron ti maka chuta chu boxer chu amit vai chu rein aming chiang ta a ke chu en chuan chiharu chuan hrui chu alo tron to ma se hemi hi atim ta jing mi pakhat chuan afim khur ve ngai ti hria afim khur lo chuan ama tan a thalo zoka po atang thei ti chu alo hrathiam veka ti chuan chu hri hmang chuan chiharu chuan boxer chu adu dan te chuan ati kol vela a khoi kol charchara ati tluta chuta chuan chu boxer chuan a inspiration nge chu muta chu pa chuan trang tur le ne nge tu chuan atia aron thau thalia amang khan chiharu chuan a hrui chu po sakle chu tuma ma se a thei tareng re lo maya chu boxer chuan a khoi le jok ta hrepa chiharu chu a thalta a bok tareng maya chu boxer chu a coach bula chuna kala a gos chuan iwa han chak tak em lo ti lai chuan chiharu chu aron ding chhok le tamaya hemi aya trong po karon let le theilong le ati chuan anun hlui chu kan hmu theya chuta chuan mi hian an lo hol kol thup maya ai sual puya alua te chuan an vua bai pakhathian ron suwa chuta chuan a thlok dora ron ta thlale in ading chuka a auta faka ataka po chuan awin boxer chu abai ngal bon phuana chuta boxer pa in aposan la thale che chu towel chuan on theluta tokugawa chuan boxer hne na chuan le boxer nang hi ichaka towel ron thelu to ma se I thu ni mai
chui du nge I du lo ati chuan boxer chuan so ka manager ni bok ka pason ni box son kein sual lampanga chuan nun rong na hi adu bera ma se chung ko lampanga chuan min veng hlim le tat si thin hemi hi katan hina boi thlak em ema ma se ama kal zong in insur ka du ni ti chu a hrilta in buma insur kol vel to lo khan an ni pani chu mai le mai chu in next si se in ani sulta ka zui chuan bakin hena chuan an na lo mi ti te chu lo zota chi haru mi te ho chu an lo aw na sa to hle me ya chi haru ringot po chu an aw pui na sa hle ya chi haru chu mel che tak hian boxer chu ava pan pheya alo nek popa an nek vele chuan mi pakhat hian chu boxer chu ron vuana chu chu tu dang ni lewin a manager ni bok a pason ni bok chuan du tok to tur chuan ron tia chumi ron luwang chuan boxer chu chaklowa an puang ta chi haru chu a chak thu chu an soita ami te pani chuan an hroi luta chuta chuan hanima chuan alo ngaka chi haru chu alo ko vong vonga ti chuan tokugawa le doctor pakhat hi anin belai kan hmu theya chu doctor chuan engeng moni soilai chuan mi pakhat hi aron thlok chuak thut maya putaka achungan en chu tokugawa chu anui ververa ka wrestler hi a chaklo theilo chu tia wrestler palian tak sek tak a bulvela thilri tak tak choi turam chu kan hmu theya ti chuan tokugawa hian tite Andrea katan dal point sul ro chu tia Andrea chu tokugawa bula chon vocal pain headline kukut bun hi engwangi hrem salkanilo ti pa chuan chabi chu la chogin aphela ti chuan Russia mun pakhathi kan muthaya chuta chuan police officer pani hin loma chumite pani inbek na tang chuan Andre in ani ti kan hre thaya mun pakhat thuk deuh hi an vakal pheya chutlai chu Andre in alo siam chu niya avoi khat veya thing kung pakhat atluwa chuanin kum khat chungin he holi asiam ni chun tia police pakhat chuan ko oilo ti chuan a senior chuan io tur ni a chan chu Andrea kha keima nge in ni handcuff ka bun tir chu tia engting e bun tir dan chu hrila Andrea chu abula nge rong kalin chu police officer chona bun tira cha bi chu penghalin mi hlau omini ma se katan salini lo ti chu hrila ti chuan fighter dang ho chu kan muthaya chuta chuan wrestler thau to deuh lampang hian nang hi gangai sang lu tukche met sang ru gi khel tua pakhat mai la chak lo lo ati chuan chi haru chuan he ka o ilawe ke ma hi men bei chin te ti pa chuan a nek popa ma se zia nei lowa in chunga chuan a the chho ta maya hanema chuan wow kamin la khop mai ti pa chuan a nek popa ma se chi haru ron tla tha chuan hanema chu aril ru pek ti lowa hanema chuan a bin popa abudi kat pa po chuan nilau chu ron te vaka chi haru chuan a top na ta no ti pa ron zuang phei tum le chuan a ngonga hen lo khoya a thal top me chu chu tu dang ni lewin je khinia baki po chuan jek sama heta hen eng ron ti chu ti ngala jek chuan chu fighter hena chuan nakina ringa kanin tung huna lei ni macedonia leun train ang che ti pa chuan en sona to lampang pan chuan akala jek sama le basaki en sual don chuan lo ti dum duma an post chun la basaki chuan a defensive post chu la jek chuan aron bei ngala ma se basaki chu lewin bum manin jek chu nek ngal popa ma se akut chu thi zoi zoi meya chu chu hrathiam lo hle in atol hnunga basaki chuan jek chu ava bei thalia a ke chu ron thi le ta tokugawa chuan mechi ti to bro referee jek kha check ro chu tia referee chuan a check chuak veka basaki po chu len tom ve mulmula jek chuan engma man ro pai lo wang chuan tu ti that le tur nia basaki chu aluron hoi tranin medical treatment ka hmuwat lo chuan ka thiang e mechi ka zo fa tangai ti pa chuan jek chu ava bai le ngala an tha to pen an tang ve ve ya jek chu a thanga zo ka tangin a se pop maya khai kangin a the popa a soisa chun zom ngala basagi chu atlom phata pona chok to chu baki chuan akut kha se thalo lo ta che tia jek la chuan a poimi lo nga dot lia chuan chu lo ti ve maka baki po chu a khur do phang nge nge ya ka zui chu a local phei chet cheta chuta chuan jek le mi pakhat wrestler chu alo muwa ani pani chuan len bia wrestler chuan minun rong mi a mai chiang mai in suan mi se mangin hi ati chuan chakche lom le ka tum le chu lo ti maka li chu ron hinga ka zui chu athun noka baki rong kal pai chong ka zui chuan alo kwa engom zia ti chu baki chuan alo zota ti chuan do pole katsumi kan muteya
do po chuan Katsumi chu martial arts poimo na te chu lo hrila a in sualna tura chuan a kal ta amanai versus dopo Orochi chun tia dopo chuan thaveng tak mai hian anu pui chuan hawa ka chak ngei don yo chuanin nang the king in te pa ha ka hne tong che chu han ti le ngata baki le Kazui kan muthaya taxi a chon chuang in khoitlai mani hian a local meka Kazui le baki lui kaman lo thula chu kan muthaya Kazui chuan in sol that lo thu te chu lo hril meka ma se baki chuan in sol hi atana poimo thu te apa laka tanga phuba lak theina om chuna ni thu te chu lo hril ve zoka Kazui po chu arilu chu kal thui pha hle ya chuan amanai le dopo te kan muthaya atira chuan dopo chuan a the pharleng kol charchara ma se amanai chuan rong kham bekin sei sakol vele ta lok betin alu a chuan a kiu chuan chu ngek ngeka alu po chu thi pa nge nge ya Katsumi po chuan pa reilo te che tikhan om le lok ro ital chok thei shrim shrim chu lo tia tal chu tum che chuan a lok bet le ngala a nget ta sawa tal chungai nam to don lo an ti sup sup lai chuan engmani sten si ron mangzewin do po chu aron tal chuka a ma chuan a ding le theita motobi po chu rong kal phein do po son a chak dan tur a shatoni so chu ron tia chumi tang chuan ani solna chu in let le thokin do po chu a chak chun jom charchara amanai chuan bele tum ve ve ma se a hne ngang lawa a to pa chuan do po hian a mang thin lo tak mai luru ti khik theina khop chu a mang ta amanai lu chu khi in khati a beng le popa amit le hnara tang te chuan thi sen chu ran chuk ta Katsumi la chuan nie pa leina tlan ti su ichunga polan ti lo a beina sat em chikha ti chu lo soya referee chuan ole tuna chak chu dopo Orochi ni ya amanai a chak lo ni ti pa chuan akal pheita dopo chu afa pa ne biak lai chuan amna hian aron bei thuta dopo chuan lo khik sonin anin bei chun jom le ngala ase dopo chu amanai chuan engmoni lai chu ti tle sakin ain sol thei to lo turanga in amanai chuan Tokugawa hena chuan hi ka chak tongin ngai to pro achan chu he pa in sol chun jom thei to lo ain sol chun jom thei to ani lo chuan a thi ne mai atia dopo chuan nong kawin nek po patum chu iljiro hian alu aron thamin the son lopa min bei tum tero hanin bei tak takila ne mai lo ati chuan dopo chu kalma tuma ma se kureya ha hian on dangin tu mani chu in bei dun omani mo ati chuan iljiro chuan asirvel chu ena fighter dang hlir chun lo ma Yujiro tang po chuan ora na sa takhi chuka aron bema saber tu chu atlom tir ngala boxen ron bei le in chu po chuan adai rei lawa adang ho chu ama jok chuan awazuana dang jong jong chu second rei lo te chuan anok out jung jung maya makpo chun ti hlom hle ya ato bera kureha chu labanga kureha lampang pana kal phei chuan kureha chuan a hlau thong hle ya ma se mi pakhathian on dangin chu tu dang ne lewin sino chu lo nia sino chuan nang hian mo kau hi khoi ngai lo churan tia Tokugawa po chuan kalti ro ti chu atim pan hena chuan lo hril ve sata chu ti anin biak lai chuan Andrea chu rong kalta Andrea chuan Yujiro ma chuan dingin a tong khom pe pe me ya ma se fighter dang ho hin rol lang velia hei hi free match ani du du kan tel thai tro ti chuan Yujiro chu a thin rim to hle ya chu ta Andrea te baki te Shibukawa te le midang zong zong te wazuna tum chuan a thal topa silai ri hi kan hre thaya Yujiro thole chu silai hen ong ka pop pop maya len hin ron the boka chu thawa midang bei al tum ngat ngat lai chuan ka mu thil ne rong ka pa azal chun jom ta Shibukawa chuan adot len sol tur kan isi ke chuan kalphot mai nge ti pa chuan akal ta adot le chuan Shibukawa le sino hi kan mu thaya referee chuan hetlai hian indu du dan cha thai ma se man ron mang thei lo ati chuan Shibukawa chuan abeng chu lo doin a hrelo ti chu a hrila referee chuan a soinon le ole ole ka hre thiam lo nangzo khani hre tero ati ve le ngata referee chuan sar I tha tero ti chuan a mani kha ka chak dei to lom choron tia char medical check up du phote mati chuan ai he pai chu mani kain sual pui toin ka hria te chu le ti vel mai meya sino chuan thil dang dei chu lo ngai to Shibukawa hi in sual thiam takani kan he mai don lo chu wangin film khur taka kom ngai ati lai chuan Shibukawa chuan sino master chibeile aron tinal meya match atran theye anti chuan Shibukawa chu ading ngai chuan ding charchara sino chuan a he ko charchara ma se ring lo ati che chuan sino chuan aron bei ngala alo the thal topa
atele the thal le tile the thal le khati khana kal kol charchara ram pe chona ke ru te chu lo ti tle sak vel mai me ma se sino ko ta chuan tibukawa chu a om che chu a chala chong khoin a nek pop maya mit mu chu ke phain thisen chu chok zoi se ya ma se tibukawa chon ti zong o ti pa chona tlom tin hala tar mit te chon lo pe ya mi am tak chu tlai ringa ding lai chu kan mute chung te chu tu dang ni lawin Shibukawa, Jack, Katsumi, Kagari, Baki, Le, Kayo Retsu ten ya. Chung ho chu anding chan tak chu next round ang kal to ti na niya. Thilpoi mo daw may soy tur kan nei ti pa chuan chumi chuan chunjom hala. Chu thilpoi mo daw chu Chiharu round thum na chakpa kha. Ay liam na sat em awangin aron tel theidon lawa ama ai o turin Andrea European Olympic men tian hriat chu aron tel dona chuanin dopo hi ain solna nung ber ama nai ne nan solna kha ama bai to ber na ni lo wangin ama chakle chaklawa hian an sei ho meka chumi result chu ko kota hian oma chu heteng hi ni next round no kal tur hian dopo ra chi hi a qualify e chun tia dopo ra chi po chu next round no kal tur chuan aron in line veta chu ten line apply chuan Kagari hian baki churon bethuta baki hemi min chaktir theingem churon tehlula baki chuan enga chutin akal pheilai kan mote chuta chong Kagari chuan zui phei charcharin baki khongai takin min chaktiro hemi hi ka chakve nge ngai ni voi khat chi ti pa chuan thingthrimu chuan adila mase baki chuan nilo mi pa ngi namro taiteli duni chuan nangmain chak chhok ve mero ti pa chuan akala Kagari chuan kadin hmoi indala ngai to ve da che ti chuan baki chuan nang poniti ve thawang ti pa chuan akal santa Kagari thil hlau ang nge chuan thil chu thlengta baki le ama chuan ni sualdona Kagari chuan a bai masa atira chuan hne hmel ma se thu than hril khang lang khan baki chu ati phur ma mange alok bet ta mak me baki chuan Kagari chuan a tlom thu chu baki hne na chuan a hrila baki chuan a chak thu chu mi pui hne na chuan a soilai tak chuan Kagari chuan asa zuwa chuan ron pe chakin baki chu thal top maya gari chuan chu mi tang chuan din mun tha chu nein baki cha thei lek lo chuan a siama a khoi char char maya ma se baki sama kek chu baki chu ron cha thuta Kagari chu a hlat ve theita ma se Kagari chuan an man le ngalin wrestling chung chang te chuan an hril le vela ma se baki chu tlom tum lein a chung zo ka lai chuan Kagari chuan a ko thi phar chokin thumbs up hian pe kewa chumi chuan mi pakhat hian ole thrianu ikal thei tong chu tia mi che pakhat hi arong kal choka chuta bakin aven chu tu dang ni lewin anu chu nia mi zong zong chuan ala dammo engtin nge di thei anti sup supa ka zui po chuan makte tak chuan alowena baki chuan engtin nge ni thei ala dam ka hriat mi lewin engtin nge ni thei chu tingoi ngoya hanema po chuan chumi chu makte tak chuan lo en ve renga se chu nu nui mela mu chuan baki chuan hei hi thangkam ba ka ni lo ati rol chuan Kagari chuan hnunglam atang chuan aron tlo pop maya baki chu asai sakol char char to chuta baki chu a han loka tu man tal chok theilon ti lai chuan ol sam te hin ron tal choka dopo chuan a tal cho thei chan chu martial arts an zir tel ve kan hi ti chu alo soya baki chuan ama style thar mang chuan Kagari chu loka tal cho tirin alok le ama Kagari tiangin ading choka tlep ti pa chuan midang chu kutte chuan bengkol tir vela atopa chong Kagari chu knock out in sawar hi alo la meka alak zo pona cho chong Kagari chuan ite thakop mai min hnia intika ama ka hne ngai don lo cheni hi ma se threng ro ka tlong mai don lo nia kanin bele hun huna ka hniang che chu tia ti chuan sin chu ka sumi te lampanga chuan kala ka sumi chuan ka traffic toy ka kong pona to lo tu ne chung kan sol thei tong chu tia ain thom chu in belin an kalta chuta chuan retsu nen lek chuan aloin bai dona Chinese martial arts le modern martial arts in bai na bon takani don hi chun ti sup supa ka chumi chuan stance pakhat chu la chumi chu do poina murwal chuan ka fa pa so chakang ingang ponron strike ma se ka fa pa son counter na tura nei vek atia chuta chuan do po chuan ka chumi ne na nin tongdan na chu angai to chuaka ka chumi ate light te in circus a thok thrin nia heta hian a chak em ema apa po hemi circus nei to pa hi nia chuta chuan sakei hi a chuak pala ka chumi chuan olsam te na controla ma se apa ina ma control lo tumna anu na chana wangin dopo chuan ka chumi chu
afa tan la ta a soidan chuan khamini khan Katsumin apa chana kein fapa ka hlo chhuak ani chutia eta tang hian do pofa ani lo ti chu kan hre thiam vekanga Katsumi chuan mung changa re chu chu pan hnai tumin akal hnai chet cheta ma se re chu chuan stance pakhat chu la in Katsumi chuan min ti hlewi tum lo atia pan hnai tum le che chuan amita chuan thil chu ron phu thot maya chu chu mu po mu theilowa chumi vele chuan nai set sot thian at khik perlop maya chuta audience ho bullam panga chuan Katsumi chu han thluk pha re chu chuan Chinese martial arts puije te chu soya ma se do po chu alo thin rim hleya Katsumi chu theilo hian aron ding chuka ama chuan aron ding le shama re chu chuan insual thei to lo ni kha ti pa chuan thil chu a hril hrapa akalta Katsumi chu a thing thrin noka a chak lo ta der maya ti chuan chutlai gra tho chuan thi bom lian tak mai hian non pot phaila chu kan mutaya chuta chuan an leader de uber chuan hemi pot chhoturum tranpui ro o ti chuan thil hian aron nek pop pop maya chu chu ron ti chein aron chuak chu anaconda lian tak mai hi nia Adriana chuan bei chu tuma chu anaconda chuan Adriana chu sia ma se Adriana chuan tar pheltirin anaconda chuan avet le ngala Adriana chuan ave rol chuan alu chuan he anek sak pop pop maya chumi chuan thatirin anaconda chu athi phata ti chuan police officer pani kha kan hmule theya pakhat jok chuan Adriana hi ani solna zong zong chu soilo Olympic tel na zong zong le hemi hole siam thleng hian pakhata ma tom na nei lo ni chutia Adriana thinrim chuan Tokugawa hena chuan opponent ka du opponent min kau sakro Jack sama ron chuak ro chutia Jack chuan adam do chulo la mekin mi pakhata rong kau to pa tur hian a hmela mu chuan a rap hle a mai vela chuan vein chu khat veka ti chuan Jack sama chu a ron chuak ta Adriana chuan endring lo lai hian a ron bei thut meya chuti endring lo lai ron bei ta chu Jack chuan chet ngai na hrelowa a nek thal top pha ti chuan Jack chu a tu tareng meya Adriana chuan a vol sam ve tia ma se Jack amita chuan thil sen chu ron oma chuan putar pakhat hi kan mutheya chupa chu mun vot taka hian oma chutlai chu Russian ni nge in langa chuta chuan computer a hian Yujiro hi alo en mega Yujiro in a ma nge savom polar bear ang chi hi akuta thalai mu wangin amang hi midang ka siam theingem chutia chuta Jack sama chu muwa Jack sama in train dan le a chere mem dan chu adik lo chuti dewa sin chu in thlakin Jack te chu kan mu theya Jack le Adriana chu ani sul meka Jack chu achan chejo ka chun umma se amit sen nuwa khan achan churon thain a sop chun zom vele ngal char to Adriana chuan beitum ve veu ma se ati hlei theilowa akuta te chuan a se saka a se thla trepa kaya Olympic champion hi I ma mai hi chung ka tlom pha don lo ni yo chuanin nang hian ka kutte hi min se saka hemi hi sport ka tel theilo phani chun I chak lo viewang ti pa amit en chun amit chu ara pha hleya he mithi ka mu to ni khuyang hi ka mu to ti chung ai to ngala baki po chuan enga tinge Adriana khon hlo em a chak zo ka halien zok bok enge thil thleng ti chung ai to sin chu doctor Pabula khana kala doctor chu a ma thil thleng te khangai to in je ka in train lai chu mi pakhat hian a ko muwa Jack chuan punching bag chu an nek vak vaka ama chu cher hle meya mu manglo ei manglo in train ani wang chuan atak sa po chu sektur ang po chu na sek theilowa doctor chu abula chum vakala mol chu la avok nek meya mi pakhat hian engwange khati khani ti chuan ron aw vaka doctor chuan toplo chuan a hlap charchara chupa ron aw tupa chuan doctor chu aman betta mase jekin enga ma ngai lawin alo nek ve le ngat boka doctor chuan makati hleya je kholai chu doctor chuan ko pengin engwange heting hiti tharuk nuai thi don nia khati ti reng ka chun I chunga research zo vekin ni hiyo karong kal ti chu hril chuan je chuan ka hria ma se khovela mi chak ber hi ka nge ngai ni ka soi hriat ka ring chu lo tia doctor chuan tharuk chungin I thi dona khati eng ma cells tha kha I nei thei don chuan min momoni lokaro thil pakhat ka mu ti rang che damdo chu tia azui tamaya sangha dil pakhat bula hian akalpuya chuta chuan damdoi pakhati ti ke in far khat lek chu han far tira sangha zong zong chu an thi veka Jack chuan chu a in ngala damdoi tam tak po chu a ei veka
ni khat na chuan a bui thak deuh mai thei atia Jack chu san vela po chuan mut tha thei lawa kar khat vel nuwa chuan sek tak mai chu nan thiawa ma se doctor in a hlawang nge in chung rak sau chu ai dik phata ye chuan mutant tai changa ni mai ti chu hril chuan Jack chuan monster thana an mutant ni te chu apoi hleine ti chuan lo changa sin chu in thak lein Adriana chuan khui pop chu tumin a han bina ma se Jack chu alo ding chata Adriana zok chu abin phata Adriana chuan ne lo hlein a khoi kol vel mai meya a rip spot chu ati tle sakta Tokugawa chuan ti top bro match ka ti top bro ti vak ma se omzia nei lawa anu dawa chuan Adriana chuan thisen phu chokin a thidang ta match over chuan on tia anon boy pui sup a doctor chuan heting rap thakhi ka mungai lo chu tia Jack chuan mi chak lote thina le mi chak te ding chuana ni hi ti chu alo ngei to phei me ka sin chuin thlaki do po te baki ta hu chu kan mu theya do po chu hein sol ne hi ka chak nge ngai ani lo chuan commercial chi a chak lo zia ka proof ani mai ti chu asoya chuta antonga kan hre thei chu do po le Shibukawa hian len sol do na motobi hian do po so awan chak lo don ching em chu lo tia engwange kan master son ne pi ti nami ti chu portak mai hian lo soya ni lo in master son ne ka ti na ni lo Shibukawa so a chak lutuk ni chinda ulok kha na ron thlenga warm up po in warm up lo master chu master ni tur ni in warm up lo in eng huna po ein sol thei tur ni so ngai dan to pani ti chu ashila anin sol tranta do po in a ne view turan ngai lai chuan Shibukawa chuan a khoi kol mai soka do po in wa khoi tum chuan ading chuta engom zia tin sei loi lai chuan baki chuan a ke soin ro chu tia Shibukawa chuan a ke alo rapin a nerve chu lo bloka ading chut pha a lakson nuwa chuan a chele theita do po chuan a ne lo hle meya a the thal topa Shibukawa chu mi puima chuan dingin ka chakhi in ringem ti chu aw vaka do po chu thinrim tak chuan aron ding chukta do po chuan putar ingam chuan kal lela du na lam train ron beiro ka ne thau che ken ring to nia ti chu aron sei chuk ta meya Shibukawa chu nung lam panga chung kalin ole I thu lom ya ti pen avatar star do po chuan local ta che ti pa chuan a nik pop meya Shibukawa chu in ring man to loin a thal pha topa a mai po chu a soi pha veka chuta chung kan mu theya a tong vai do nge boka ti chuan Shibukawa in thil chu angai to ti chu kan hre theya angai to lai chu mana atlang wa lai vela thil thlenga nia atlang wa lai chuan an master putar to tak mai hi mi paruk pasari vel hen an hol kola chemnen chuan khur de chung chuan an hol kola ma se an chem chu thlawin master kan ti palni kan chaulo che an tia master chuan nang ni ho in fing khop mai ai upa zana chang le hrie ati chuan Shibukawa hi aron zaya putar ho hi ke chu ka dim vak don lo nia chu tia katana chu anin kara dain in sual chun tum chanta anin suala Shibukawa chuan an master tactic chu achunga chon hmang pha zoka an master chu a thring thrit pha aron chars le pop nuwa chuan chem hi alo tho ta zoka an master in chu tia chem thoa thisena chu tir ta ka chuan Shibukawa chuan tuna ka thisen min chu sak to khovela mi zong thisen ni ka chu sakanga mi zong ka ming in hriang ti pa chuan tun huna in sin chorong kala Shibukawa chu ron tong chokin nang pa hian kum som sari chung ka nga nuwa ka thiseni chu ti le ta tuna chuan ka du thu sam angin ka cha thei to do ni hi chu por da umai chuna tia anin sul tranta atira chona ne tok leya ma se Shibukawa chu upa zok le experience anga zok na le askis lo chak zok na dau chuan chan thra chu nei tirin a chak tir ta do po chuan ka chak lo ti ka hria in zir tur kalanga ti po ka hria chu va in kalen zir ngat ngatang ti chu sei chuaka sin chu mi pakhat bula hian kala chupa chong kong khar pakhat hi alo venga chu aron nek pop maya a chiek pha chuta tang chuan tu dang ni lowin ye zero hi aron chukta sin chuin thlakin baki hi parking lot a hi kan mu theya exer chu lo la mega chuta 20 cent chu chuka maktak main in sul pui nei omang je jang hian a chef kol vak buka sin chu motobi le ka to te lambanga chung kalin baki chun lo jong kol vak ka semi final khel tur te nia khutlangi chun tia sin chu kayo ret su lambanga chung kalin bangchu silo chi che hin lo nek pop popa
chuta chuan bangchu a som fe khen ron thla mai a bial kul mai hi pakhat hi oma Yujiro chu rong kal phain engma ti lo chuan chu tiang che chu aron siam ve a Yujiro chuan iming kha Kaioretsu ni ma se imi bei tur hi ka fa pa ni ati chuan Kaioretsu chu a phuzak mai a ka fa pai bei don ti hran nge thadeu khan o chu ti chuan Kaioretsu chuan ava bei thuta Yujiro chuan lein pumpa hian khami hau kha ilama modonia uluk dau kha nomro chu ti ya nang hi ti pa pan nei tum chuan achunga Yujiro na khik ta kha aron tla thata mai a iming chi kha ipu zo don nge ka fa pa hi i ne don ti pa chuan akal santa announcer chuan ole semi final khel turte rongkal toro se Kaioretsu le insula mun zongjong anau pangber baki hanma ati chuan baki chu aron kal telve theilawa semi final kan khelna hian baki hi anau pangbera chumi tur chuan baki hi elo somang ule ati le chuan mi pakhathi ron jong chuka toko gawa chuan Yujiro nilau alo ti chuan baki chu athleng tha joka baki le Yujiro hi anin ang to ema wangin toko gawa hi na hriat pola mase chutia baki omlai chuan ain hliam na sa hle ti chuan mu theia chuta baki in training amang chu shadow boxing hin ti meya a hnu dawa a hming pok na hriat bel zel tur nga yang semi final khel tur te chu Kaioretsu le baki hanma a next round na khele tur te chu Jake Sama le Shibukawa chu tiang chuan anin el chawanga semi final a chak zok zok chu final a anin tum le don ni shadow boxing a hian ithil ti zongjong kha kalo ena chumi mangchong kain sol pui charchara ma se thil pakhat mang mi elewila nei ni ti pa chuan ani sol tranta baki chuan an him hel zok hleya chu chuan baki chu pet popa ma se engtin ma chuan omlowa baki chuan a bei chun jom vele ngala chu tenga baki in a bei na sat po chuan Retsu chu aloin dang thei veka Retsu chuan a hne tran zok tamaya Yujiro chuan o tero Retsu kotlai vela mi sulza monster Hanyama pro wrestler tepon akot chung ram hoyom khan la chuk theilawa ma se nang hi chuan ila chuk thei do ni kha chu lo ti chuan baki mi chu ram dang lama Retsu chu aram khoi ve tranta angonga chon thuin angong chu a dislocate ti meya chu tianga ati lai chuan a har chuk thuta togo gawa chuan match over ron ti chuan baki po chu a zong phei ngala Retsu chu ading tha angong chu sim tha aron beile tum chuan baki chuan a mai chuan lo nek popa kure ha chuan baki kha har chuk ma lo se chuan a thinge yang ka sim tha theilom chu tia baki po chu akal ngal nal nela chuta chuan Yujiro chuan lo danga khatianga mi khong izel chuan khovela grab la trabereng ti niang alo ti chuan baki chuan akal san maka Shibukawa te khel hun chu lo ni vele ta Shibukawa chu motobi chuan lam turin rong kala a tho rol chuan atlungala o kein hliam do pone mai thenga tinge ni ti pa chuan azui pheilia an kalkonga chuan atlule ta chuta chuan thil chu ngei to chuk zoka an master na soi I tak sain hlawa nei huna adut phung a shalo nga iom lo thin dan pui pui na omang ti chu a hra chuak ta motobi te thren dun chu lovakal tur chu na tia mungchang chuan in da phei chung chuan akal veta kongkhar chun hongrol chuan Jake chu alo ding to in sual chu tran turin an ko nara chuan an kala chutan ko naran kal hnuwa chuan Jake chuan coconut pakhathi la chukin a se pop pop maya motobi chuan susoka kutnin voice chung ka ti to ma se perfect dein voi khat chi gala ti thei chupo alabung theilo zui chutia Shibukawa chuan tlangwal pakhat ne na chuan tuikha khomok le in velok teng ti pa in tui chu ina Jake chu ein pan nei tira motobi chuan enge ti don le ti pa chuan tui botol chu ava en zewa tui chu a mom ti chu thathiam ngala Jake in adu to karon nei nuwa ti a chuan amita chuan tui chuan a phu pop maya motobi chuan chu tlangwal ne na chuan somi so Retsu style deuh ma se Retsu style ayana zok si ani so somi mangson illusion a om phanga tui hleu angin om doni chutia Jake chu tui tam taka chuan lewin hleu chho chu tuma Shibukawa chuan a khoi thal tapa finishing a ngonga chuan a ke chu a pressure point a da le boka kala tumlai chuan thil dik lom ati chuan Jake chu ron thawa mel chu ka ke lo se man chule atia Jake po chuan a vun chu ron chak chok ngala chuta tang chuan Shibukawa chan chu a chhejok ta atira chuan ne ve deuh thin ma se Jake chuan akut te chu se saka akuta chuan
tingena shalo hian sibukawa chuan a von topa chumi chu a the thal top maya motobi te chuan nun ngei ven ngalin master I thaim chunti chuan ni e tlem chu injil to kalangai ni hi chutia akal pheilai chuan kore ha hian lo dangin dingro jek idam doi thin jong jong kho ka mu vek to khating bak ba chemical hlom kha lo ei to sung che ti pa chuan akut chu avon saka jek chuan alo el waka akut pani po chuan atang chuan omzia nei lowa a ngonga chuan a rek thleng ta jek chu akal pheya kore ha chuan ei to su chu ti vak waka a awa ma se enga ma chuan ngai lawin akal tlang lui zela hemi tang hian kan hriat thim thei chu a chemical mang kha a edik to ni ti chuan author hian thil pakhathi soya unau in beina jek hanma jek sama ni thingkha hanma le baki hanma te in beina chutia ti chuan in pakhate kan muthaya chuta chuan mi panga hin lo ma chumi te chuan trophy ang da upakhathin lo hol ko thupa chumi te chu tu dang len Tokugawa te chun nia Tokugawa chuan ami pali te chu ti hian a hrila emi hi thlan thisen na tor theina chin china ni hi thisena chu ka nga thlan na chu chawin hemi hi andong thei ni ti chu alo hrila ring lampanga chung kan mule theya Tokugawa chuan midang ho chu lo fuin mi upatak tak chak tak tele an ram thole an continent thro tanga mi chak berber te nongkal khoma chuta final turin mi pani kan dong thei hi kan lom hle a ni chena ni solna khan jek hi loin hliam ta se ani lopun baki hi loin hliam ta se final kan dong thei don lowa mi puiten final mu nom ti taka kan en theinan kan player te pani hi dam takin anom ibei sei photango ti te chu soya sin chu baki lampanga chun kalin baki chon ei tur chu lo ei trau trawa ei zo chon ka zui mal chunga chon muin mi en sol pui to te a in tran dan te le en sol pui to piang thena siam te angei to chuka jek hi kan mutheya a ma chuan Yujiro chu alo dinga jek chuan doctor hne na asoi mi pakha tha du thu te chumi tha du ema wang chuan kum som emo kum za emo kum khatlek emo thakhatlek po adam thei chuan a poisa lawa dam do e po chu adu zo kani ti chu a hrila doctor po kan mu theya ka thil siam nge hi khovel tan hin a hlomani ti pa chuan en ka phluma final tu chu ein tran don ta baki le jek po chu tring chung a chuan an ding tun tarana baki chuan a ma jekin Yujiro thila hrilai te chu angei to chuka jek po chuan ni chin loka anin bek na Yujiro ne na anin bek na te chu ngei to in Yujiro chu nek te lo tuma ma se an nek du lowa aspiter ang ema wang chuan Yujiro chuan a hmuhman lo vel te chu ni ka fa pa thadau kha no ti chuan satiang ang title hau mai du wanga rongkal kan hilei ne a mai thil ti sual siam tha turin ni ka rongkal chu tia baki le jek chu kal dunin jek chuan baki chu apan hnaya a thing thria a chibaya kanau du tak tuna kanin mule che ni ti hian kanin khaching che alowa han rei e chu ti chuan midang ho chuan makte tak chuan ena announcer chuan unau pani mon lo ni renga tuna king hian fa pa pani anei ti kan hret thiam che a chuta ani sual tur bok chuan tunge a title hi nei chun zamang ti rel fel tu berani yang chu tia an ko na ra chuan an kala in pan na in anin nek ngal popa an pani chuan ani sual tranta defense tel mi lo chuan anin nek popa ma se an ha dun mel hle meya an tlande chu a chok burbura commentator la chuan thil seivel chu thiam hle in rcva han tam tak em chu alo tia ka zui po chuan an thlan fer chu lo lem pali an chakna na satak chu a feel pha te chuan jekin chantra jok na in baki puma chun hneka an nek chun zom hal charchara ma se baki chu loin vengin a parkata jek chon an zuanin adara chun thu a nek popa baki chu ati tlutamaya baki chu aron thaule a jek chu a khoi ve tranta ma se jek chuan trap chung hian nang hi ka chakti don lo che keima la ka tang hin I chak don lo re chu tia hun kal to hiron langin mun pakhat in do na mol ni nge lang hi sipai than ka thian lo buma mi ta chu chutlai tang chuan an thiar chuka sipai kem pakhat hiron lang lein chuta chuan mi pakhat hian khapa kha akuma kum chung an chui to engtin ngi le hriat lo thei chu lo ti meka thil lem vekani khapa kha umre re leine chuanin tuna meron hrila I unit jongsong kha mi hring khana tha sak chemo chu tia chuta kan hmu thei dan chu
commander pakhatin sergeant pakhat alo hau mek ti chu nia sergeant chuan aron beidan te chu hrilfi in bota atim te ho ne na anom lai chuan atim te ho chu ron that veka ama chi chu adam chugani ti chu a hrila ole engpo ni se he Vietnam war a hian keini hi kan chak ngei tur ni super power America kan nia kan hne ngei tur ni tuna unit dang te nen kham hring khawa zong chuk ngal ro chu tia yujiro hi kan muthaya ani chu lei hnuai hian lo omin thil te chu lo ngai thlaveng venga achunga te chuan thlona chi chu a thlokol fo sipai ho hian leia hian yujiro chu an lo zong boka yujiro chuan pakhat chu ron that ngala midang hoin am hai takan en lai chuan a bai zela chuta meiche pakhat hian arong ka sakwe tatlat meya chunu chu asilai chu lo train level chu ka popa kalla tum chuan yujiro chuan ron manin nangnu hi idang lam tat minzui ko la train ka hria mase thu nia idu lemen ron zui la idu lo lemen ron zui lo to nia tipa chuan akal santa hun pakhat kangna satak mai kan muthaya chuta tang chuan yujiro chu ron chuka sipai ho chon chutlai bulvel chu ron en fein commander pakhat chu rong kalphei chata commander chuan yujiro chu muthota a trevaka sipai ho chuan chanturin ron tlan phei ngala an commander lo tluring an mu chuan damdoina hruain commander chuan a ku chu ron pharchuka mi mol ho tipa chuan a mai kor chu phela yujiro lo ni reng ti chu kan muthaya yujiro chuan chutlai mi vel chu that vekin pona chorol chuan commander ber chuan alo manta sipai dang ho chuan an tin veka wang chuan chetvak ngeina chu hrelawa mase commander chu in phennan mangin sipai ho chu ain ka tlang tirta ama chu kalbo manin sipai ho chu a that leveka sipai dang ho chuan bailet ma se omsia nei lowa ponlam tang chuan commander thau pakhat thian kan hol kol vek to che ron churo ati chuan jen ama yujiro lo chan to nu kha kan muteya chunu chu backlian puin en hian ron lutin hetlai explosive sang chuang om apu chuan aden don lutuk kan kal chua san thayang chuan in song ho son thi vek bokong chu tia an kal tranta ma se anung karwal chuan yujiro chu dingin jen chu apot dinga chutlai pok vel chu jen chuan tur zolen a vak vaka ma se yujiro chu engtin ma chuan om lowa chutlai sipai omsa ho chuan thi pa sipai dang chu nong kal bela jen chuan engthil nge ti tia zo chuan hetlai mun hi aruk theng beran siamania irong kal chat dana hian jen thil dik lom ni nge dn nil ka ti sok don che ati chuan mak chu ti mil hle a be tum chuan yujiro chuan amana pona chuan an chok to chuan an tileta je ka nu chu pom chung chuan a chuk ta sipai ho chu that vekin a thu ber po chu thata jek chuan kanu han khami lai khan thana chansane ma che that lo khata tang khan thlako nuwa ke ma hi ka pieng ani atia ingthil ne thleng chu kan hrethiam thei mai ome tu huna hian sin chu lokalin ani sual le tran ngala jek chuan baki chu an se vela ka zui chu ron ding chu kin nangni pani kha insul top to ro una win ni kha mishing point nang to lo ramsa in ramsa chu ti chuan jek chuan a oma chuan nemin nik chu tuma baki chu a ngonga chuan thuin lotus technique chu manga tuma ma se a mang thei lo hlowa leya chu ne titla jekin se tum chuan anar pakhat chu a po thlak saka kure ha le sino in sol nang khan a blind spot chu mangtang kai a hnunga te chuan a bi ruwa jek chu ta tang chuan adam doi chu ron thok tranin thil mak tak ang hian om trenta engmuni vein te chu ron langbel wakin doctor chuan tokugawa hena ti top turin atia poilo kemen ka ti top meng ti patlan thlak chuan tokugawa chuan chemte ne chuna ron tina kure ha chu aron tlan chho ve hlol boka tokugawa chuan emechi a top turani lo chu lo ti ve tlat boka baki chu a thlok phei popa chu ta tang chuan jek chu kan mule theya a ku dru chu man tlak to lo khopin oma baki po chu a khoi pop nge nge ya ti chuan ading chu ta ako chung tang chuan thilna satak mai kan mutheya alok tranta ama se zongzong po chu bawin a chair veka ma se ama ai chuan a chak zok mel hle meya kureha chuan jek chu ron lakson tumin i taksa hi omziom lo ro parang veka ni ati chuan a nek pop maya rang do mai hian baki chu pan phein a nek ngal pop maya sei sakshra patum chuan anung chu mu fuwa demon chu tia midang po chuan engate top te an ti sap lai chuan baki nung chu kan mutheya chun mi chuan demon face chu alo sembula ka zui po chu alo tong drive ngat ngata baki khoi takin sakse chu lo tia kore ha thloka chuan etheli zongzong hian voi khatal chakan du thin an taksa dandam doi mang hian enge thongan ngai to ngai lo chu tia baki chuan jek chu lokin bin chu tuma jek po chuan second som chi ngai to tiang tak mai hian a thloka chuan a hria ding het ve tram tranga baki chuan a bin kang ta jek po chu en se ru na sak ema wang chuan a ha po chu bal pha veka baki chuan leya chuan a da thalia jek chu a thi danga baki chu chaka chuan an pungta
Tokugawa chuan match over ti pa chuan bel chu kengin a chukla baki thingthri chu Jack chuan rong kai thawin a kuthlem te chu atum saka bel ta pek chuan baki chu thingthri noka kai thole in tuna chakhi tuna min ne tu ngei hi ka unau pa ka nau ngei baki hanma ni ti chu a au chuaka ti chuan an ru lampanga an kalta akal lama chuan Jack chuan Yujiro chu amua Yujiro chuan nang miten omron hei to sungche ti pa chuan kalsana tuma Jack chuan se tumin avazuana ma se thisen per chokhi kan mutheya chuta chuan Jack dar chu alo thia Yujiro chuan in se po hi in suan stance maktak mai nia emi hi thiam chuan thil tam taki thiamani ma se imi se tum hi thir nge ni vun pa ngai ngi to ma sangche ke pon ka ngai to ka se theini chutia baki chu kan mutheya ring chunga chuan oma leite chu khoya ti chong captain strainer kan mutheya captain chuan ni khata voi ni chaklo ti te chu halo ngai to choka ti chuan a ma thil thing to te chu ngai to choka mi poimo tak tak thu khom ho hian Yujiro chungchang chu lo suya mi pakhat hian kum sompor ka ni line Vietnam war atela kan sibai khating za chunga thata tuna kum ni nu aron langle America chunga nge drug dealer ho athatle nia chutieng de chu kan sipai tana za thlak lutuk keinin kan man theilo line chutieng pon lam mi na ron that joka intinam ni kan ti ngai ni chutia sipai tam tak chu thon chukta chuta commanding officer tur chu captain strainer ania captain strainer chuan khami wangkhani min tlak nim tin ni chutia chumia thil thleng kan hre thei chu Yujiro khan in pen na manga wangin an base te kha achet pha veka captain strainer chu dam chuk ma se commander atangin captain an tlak nim tira sipai ho chuan Yujiro chu an ve kol ve ngel na an thi trau trau zoka omje chu nei lo re renga sin chu mai chele mi pa pakhat bula hian kala mai che chuan mi pa chu khoitlai muni hian lo hroi phei meka chupa chuan en kolin heting jail nge 5-star hotel ai puna changkang zokin ka hria chu tia chunu chuan engma soilo chuan room pakhata hian alu tira chuta chuan Oliver te mingpu mi pakhathi lo thua Oliver chu Yujiro beitur chuan an tia Yujiro po chuan ram hnoi lama ma chu lo lave me ka captain strainer po an mani ai pute chunga chuan alon safe ya ve mek boka Oliver pon drug lord tren khate chu alo baya alo that boka chumi wang che chuan Yujiro nen anin mu phata Yujiro nen chuan an sol trena ma se Yujiro in nekina nang hi chu kala bayang cheti pa chuan a chu santa pona chuan sipai ho chuan alo ngak thupa Oliver po chuan chokin nomte de ni umdo ne ti pa chuan ka sana Yujiro chung motora khallai kan mutheya chuta mai che pakhat thian president chu lo muin president chuan mi pakhat lekin chutinga kan trup zong zong athat chu ko oi theilo ni chuti chuan chunu chuan i oi ngai ni asti nge yani tuna nangma muturin arong kalmek ati chuan sipai zong zong heta hian anom ngal turani chutia chuanin an mu rolin ama chun tat ngal turni ati chuan CIA in plan dangan nei ti chu hrila Yujiro chu arong kal tranta president po chuan salutin peace treaty chuan sign puya captain strainer chuan khamini khani superpower America po mi pakhat ma tangin atlom chu atia ti chuan baki the grappler season 2 po chu atop tani next video kanin mule thau doni dam takin mang thaule